vo in hi July ni kwa sang ni somni le pakhat ania Hringnun Lamtluang project kan thi soi longai thla thin te tuk chu nuam vek ule Hringnun Lamtluang hi abul tan na tan khan fanau en kol chung chang login kan tana ring tunun kong le ring tuni phung chung chang in kan chhunzawm me kania nimin lama sim na thu kan ngai tha voin lia chuan ring tuina nei tur anei nge tur pakhat Hmangaihna chung changin kan chhunzawm le don ani Pathian tu thiang lim lo ngai thlang u tu fingte bungsom changsom pahnia huat na in haw na chok chuka Hmangaihna ero chuan bo chiat na zong khu thi tin rom bungsom pathum changsoma Hmangaihna in vengte ati kholo ngai lova chuwangin Hmangaihna hi dan zo fam kim na ani lalpana thu kan chiarte kan zatan malmin som ro se amen kan Pathian hi Hmangaihna khat ani wangin Hmangai Pathian ti te pin kan soi thina chuwang tak chon ani poin Hmangaihna ada poim ema ama ring tu le ama sui tu chun Hmangaihna hi vong nung reng turin abe se ya vana alon don thlenga ama ring tu te hena cha chu Hmangaihna chung chang hi ne ya chuwangin Bible po hian ziak tin mai mun tin mai hian Hmangaihna chung chang mu tur oma chiar tur oma chuan Pathian in Hmangaihna angai poim o ji te chiang te ome tukin zinga chuan wagin nge ring tu ten Hmangaihna hi kan von nun langa kan nun piang ti la ya kha ron tar lan kan tum dona to fingte a khan Hmangaihna in bo chiat na zong khu thu kan muwa tin rom a khan Hmangaihna chu dan zo fam kim na ni thu kan mule thunga July tanga chiak me chu ring tunun kong zo dika adu dan anga nung thei tur chuan Hmangaihna thil poimo to poni ti chiang reng maya thutlung thar huna chuan dan zo fam kim na wanga chandam mi kan ni don lo shima dan zo fam kim thei lo wanga min chandam tur lo kal pon renga ama ro chu ti chung chuan afa pa iso Krista kaltlanga chandam na kan chan nu hian ring tuin ti zui tur nun pui zui tur ring tu nun hi omani ring tu nun konga chuan ti tur sang omati lo tur sang omboka chung zong kan zom kim thei na tan chuan Hmangaihna lo poim em maya hanin chi kila ring tu nun na kan nun thei lo fo chana hi Hmangaihna kan nei lo wang te ni mayem Christian cheu chungkwa cheu lalpa ko ran ho cheu denomination sang te kan en rem thei lo chan te chungkwa le thian ho kan en rem le thei lo te political party ang te po kan en rem thei lo chan te kan en rem thei lo chan sang te ngi to tai la Hmangaihna kan tlak cham wang alo ni mayem Hmangaihna chuan bo chiat na zong khu thin thu Bible angai kan muwa chulai chu kan in rem tak le lungrual tak ka cheng ho tur po hian kan in Hmangai tok lo ani them nali suan min zirtir tan le mi a chang khan Hmangaihna kan mun nun pui tok lo ani them ti te po tu gin jinga lo in ngai to tai la chu tiang che in Hmangaihna in a vek te ti khongai lo at ti kholo ngai lo chu wangin Hmangaihna i dan zo fam kim na ni atiang khan ring tu nu na kan nun thei lo na bul pakhat hi kan hriat me si lo hian Hmangaihna hi lo ni rengam ti te po khaloin zot ta ila thu tiang khopa ada poimo Bible point bat a phal om chun in Hmangai ton na ngot lo chu tu ma eng ma lo basu u ti te po kan muwa heng uire su tual that su rusu ot su ti te po le thu pek tang reng po nang ma in Hmangai angin vengte Hmangai tur ni tihian a khai khom vek ti te pon rom akhan ziak kan mu boka chuwangin lo nga thla tu te tun hunai loin mani loin chik tur ka du chu chungkwa kan in rem lo na thin te ne na kan in rem lo thin na te tho pui te ne na kan in rem lo na thin te rongbol pui te ne na kan in rem lo thin na te midang ne na kan in rem lo na chan sang kha tun hun en lo ngai to choki ra ka du mi hring chuan
inti thiam lo na mun re reng hi thiam in chan var thina ama ro chu tun huna chuan kha mani thiam in chan tir na khalo da thala khang in rem lo na mun sang sanga te khan hmangaihna hi lelam khan lo nun pui ni ta ula khang in rem lo na te kha atheng kherangem lo in zo chin ma te chuwang chun bible ni tiang khopa da poimo hel iso krista point he khovela omlai athupui ber hmangaihna keni poi amaring tu te ma zui tu te poina lo nun pui zui zel tura mi a chalom lo ma hi voin hian kan thlau ta em ni kan lo lam chia tru tu kwa ma em ni ti te point zo ti la chuwangin tugin singin atharin hmangaihna poimo zia te hlut zia te lal ison angai poimo zia le bible na ngai poimo zia te tharin se chuk leila kan nuna athara he hmangaihna hi kan nun pui theina turin lalpara thu kan soite kan zatan man min som choro se amen.